tunlai hian HRIPUI COVID-19 in khovel pumpui atuam mek ti kan hrethewa COVID-19 awangin mitam takin nunna anchana aladam mek tepo he HRIPUI hian minti boin harsat nana men lo min thlen mek ani tuntruma hian kumsang khajathum somli parukvel dai to a HRIPUI ṭihbaiawm le nunna tam tak suattu natna hlawm black death chungchang kan thlir hodona he HRIPUI hi enge ani engtianga lawm nge ti te kan hredon ani black death chu natna hrik awanga hrichhia le thina rap thlak thlen tu ni in bacteria chikhat Yersinia pestis natna awanga lawm ania he natna hrik hi kumzabi sompakwana French biologist Alexander Yersinan apmu chuak ani Yersinia pestis natna hrik te hi saju lamchia an omdeu bera abikin sajudum chi ina omchi te hian an pai deuh bera chung saju dum te chuan hrik nein an hrik pai te chuan mihringa an the dar vele thin ani henat nei hi kumsang khat zathum somli paruk vela tangkhan da tranin aron chuan ram hi in hnialna a om nuala then khat chuan Central Asia abikin China ram an pula in India Persia Syria le Egypt te po henat na da tranna masa te an ni then khat chuan Crimea ram atanga longjin chuak salhra tur phurtu ten saju hrik an phur telawanga loda tran ni te in an soya engpo ni se he HRIPUI hi a hlo oma mihring nunna asuat na sa in abikin Europe ram then khatin an tur na sabi khle ani HRIPUI hi kumsang khajathum somli pasari khan Europa adartana heti hunlai hi sal leile hral hunlai vel ni in sal an hral tur te chu tuipuya longmangin am phur kwal thina atlang puin salte hi vun hang kanti midum an nia achang chuan longa impact chon chang po a om thina kumsang khajathum somli pasaria po hian sal phur tu longsom panhi lai mai te chuan Sicily longchol na hmun Messina chu an thlenga chu longchol na hmuna chuan sal leitur in chu a mipui lo pungkhom te chuan an sal leitur longin alo phur thlen te chu an lo changa ma se chung longa chuang lo thleng te chu a then longa chuan an thia adam om te po chu dam lowin natna maktak takin an na longa lo chuang te chu an vung na sa in an chau chhe boka chu vele Sicily thunai tu te chuan chung long te chu Sicily longchol hmun chu chhuah san le vaturin an hriatira ma se chu chuan omzia anei phatolawa atlai zo to ani heshikai te hi an kabor thalvel te an zak hnuai le malpui vel chu adurin avung waka an khua asik mai baka an luaka an kuate thalawin an taksa pumpui chu na chuak vekin enkol na tha an don lo chuan an thi pha thin ani he HRIPUI black death hi in kai chon ol tak mai ni in boruak atang po in kai chon thei ania tin mihring le mihring in khoi emo omdunin in kai aol sambok black death hunlai hian longmanga in kalpole in sumdon tonna an nei thina tunlai angin motor le thlona mantur ala omlawa longchu an man ro nei chun ala ni maya longa chuan saju anom du he a chung saju chuan hrik nein an hrik chuan mihring taksa ate an se a natna chu mihringa an thedar le thin ani Sicilia adar nurei lote a chuan French rama longchol na hmun Marseillesa po hri chu adara tin North Africa longchol na hmun Tunisia po adar boka tin Roma le Florence te po chuan adara zoin Europa chuan adar zela kumsang khat zathum somli pariat alowin her chua chuan black death chuan Paris Bordeaux Lyon le London te po anuai veta ani chutia Europa adar tak hnuwa chuan mihring tam tak chu an thita zoi maya tu vak ma in chunat na chu enkoldan an hriat lo mai baka atira phei chuan damlo atangin midang hrisel taksa a in kai chon thei ti an hrelo ani heti hunlai hian dam angalangsi zana pangai takamua atuka khuma thia mutur antam emema anhuwa chuan doctor te chuan damlo te mule tlovel te an phaltalawa tin dor te chu kharnein
pui thiam te po an na chhun zom phalsak an ni talawa mitam tak chuan khua chhuah sanin ram palei lenga te an tlan chia ma se nat na chu adar chak ema wangin chu nat na chu an tlan chiat san theilo ani a then chung kwa mang ta vek te a then nu le pa black data wanga chan te a then fa te chan vek te motor an tam emema tin black data chuan mihring chau ahong lawa an ran vul heng bong kel vok beram le art thlengin he na wang hian an pul zo ani black data wang hian mitam tak chuan ngai tuana mak tak tak an neya chu nat na chu an hriat thiam lo awang chuan pathian hremna an ngaya an duam na awang te tongkam moi lo le tongkam chia an soi awang te sa khorin na konga an kalpe na awang te in ngai na sual awang te le khovel lama an kal na satlu tuk awang te a pathianin a hremna te an ngaya henat na ti re dan le ne dan om chun chu pathian hena ngai dam dil hi ani ti ngai dan te an neya hei hi achan phakhat chu kumsang khazat thum somli pariat le sang khazat thum somli pako a jus tam tak chu tha ni in aladam tam tak chu europe mun thranga an sahim na zongin an tlan chelom ani black data wang hian mi maktaduai somnga vela in nunna an chana hei hi khovel chanchina mihring thina tampol tak ania europa mihring omzat vedon chu black data wang hian an thi ani tunhaya hian black data datna hi ala omverenga ma se tunlai thiam na le mihring te faidalama ma kanson na hian henat na hi a bo titi to a ma se azawai chuan alabo veklawa a en kol na dam doi a to a WHO chuan kumtenin black death nat na hi mi sang khata tanga sang thum dona mu alani thin thu an record ane